Russia le Ukraine lam han update le tiang Ukraine in Russia sipai sang khat chuang an thi to ni in an soi ral khata tanga an boruak ka sang han ti vengot hian an boruak ton me ka soi fia zo lova ramzalen Ukraine chuan indona an machon ve ta mek mai sia mi pui thlabar mangang an khongai thlak hle sipai nei tlem zo kan in chan tlem hri ni in media atang chuan a hmu thaya Ukraine lam chuan Russian sipai sang khat chuang an thi to ni in an soya ziak then khata chuan sang thum chuang an thi to ni in an soi thung Ukraine Ministry of Defense soidan chuan Russian sipai sang khat chuang chu Ukraine military ten an ti hlum ni in an soya heti lai hian Russian Defense lam chuan Ukraine military infrastructure zani chuang an kap che to ni in an soi bok tuna video kan buat sei lai in rin ni chhun thleng hian Russian sipai te chuan Ukraine khopui lak tumin khopui chunga missile an thon lut deuh mal mai missile satlian ni lova cruise missile le ballistic missile te an thon lut na sa a Kiev khopui chunga building sang a piang an ron tin zone moti mai turin building sang engemaw zat missile hian a deng che to ani Ukraine khopuya Russian sipai an lut to a kotlera in kana chuak na samai Ukrainian sipai rin ain an tang rei thaya thi tha atang an ni a an khopui hum himna an thei to pan chua Ukraine President Zelensky an na der thong tak zet Russian sipai target number 1 ani awangin ama tha tum tu an lian hle hewang hian Ukraine thian anga inchal alum to kalo ai tu Biden chuan Zelensky chu Kiev khopui chua sana himna zong turina du thu soya Zelensky ngai dana ni lo na sa kan khopui le kami te tlan chua sana right kamamo lem lo tuna hi chuan silai mu ani kamamo ati Afghanistan President poisa tam tak ne na tlan bo ai kha chuan aram mangai na percentage sang wa le India zirlai an mangang kan thivek don ani hi Ukraine India mi sangte lan la tang khang meka bompuak wangin India zirlai tam tak an manganga Ukraine hian Indian zirlai sang ni chuang an ommeka ni bomron thlok laka himna tur mun zongin an pharbuaya local government in bom laka tom himna an siam sheltera la mi an khat vek to a sheltera mun an chan to lo wangin university hostel an kir le hlom ni in an soi kumsom ni palemi Indian zirlai Prabhas Kumar chu Uttar Pradesh Jaunpur district a cheng ni in Ukraine hian medical lam zirin om ve meka ani chuan an mang an to thu le bom sheltera po an len ve lo thu an nunna atana him lo hostel an omek thu asoya arang lama hruai chuak turin Indian thu nei tu te an ngen India a ho thelo po in Ukraine thren om Poland emo Hungary emo Middle East lama po ni se kal chu an du zok thu asoi India zirlai pakhat chuan kan university hostel a hian Indian panga chau kan om to sheltera kan leng ve si lova missile mangin khopui an ron beya kan mu phak maya building an ron kap che boya kan thivek don ani hiti in social media thuaron posa rilru khoi hle India rilru a ha me kani thlona tirlu turin tun boru ka ti chi je zang ani lova mang an na chuan India zirlai te atuam meka heti la hian Romania India zirlai zatel chu Air India mangaron phur ho an ni a he chanchin ingai thlak hi chuan New Delhi ron thlen pui to an ni nge yang heti lai hian Russia hian olsamte in Kiev khopui hi an lamai don moti lain an lamai thei bik lo Ukraine sipai ten Russian sipai then khat an lo dang let ve boka khopui chunga an in nuai me kani Ukraine lam hian Russian thlona somni pahni an kap thlato ni in an in soya Russia sipai sang thum zanga an thi to ni in an soi bok Russian teng za pahni lain ka chiat to baka helicopter pariat an kap thlato boka Russian sipai zanni an hreng mek ni in an soi Ukraine lam report hi adik lawem ni awatam ve ti mai ol takani adik tura nga yela chutiang ani chuan sipai nga jok le ral thuam nga jok na chuan chan po achan hnim jok ni inalang heti lai hian report pakhata chuan Ukraine marlama Russian sipai ron wai thlatur sipai thlona lian pakhat IL-76 chu Ukraine lam hian kap thla angin an in soi boka Russian paratu parteni in hei hi thu chiang tarlan ani lova boruaka thlona puak ani chuan Russian sipai zatelan boral ngei don ti na ani
anin sa seng manani ero chuan paratrooper an nia an zuang thlaman tura ngai bokila chanchin kan update don nia ole Kyiv khopui chunga inbeina thlengmek zela Russian force chuan khopui poimo deuh mai an la thar le to a chimlam khopui Melitopol city ani Melitopol khopuya hian mi ringnuai ni don an chenga artillery le cruise missile mangin khopui rang chu an sai deuh reng boka tawar le building sang deuh te chu an khuhlo hlo mai Ukraine mi pui tam jok chu tom himna tura an siam shelter anin khunga heng shelter te hi sarkar siam ni in hetaleng lo hi mi tam takan ombok video masa kan puantak Ukraine boxer tuna Kyiv khopui mayor ni mek Vitali Klitschko chuan ni zana inbeina hliam somthum panga omin anjinga pahni chunau pangan ni thu soya Klitschko chuan tuna hian Kyiv Russia sipayan la tam lo ni in a soya hei hi vo in choma lam khani in metro system chu ti nunalan ni a mase sel tara omte tan chau metro hi a service to ni in a soi rail dang po choltir ve kan ni bok Kyiv city center a chuan thil hlo ron thleng tur angpon ala lo ni in a soi thunga Reuters soidan chuan Kyiv khopui kot thler then khata chuan silai keng ne na tlan kol tuk le mei chhalau thlabar tlan kol te po an omnual ni in a soya pavement a mi hringkal hlona chang hrelo le hlo ngai na hrelo kal chuak te chu Ukraine sipai ten ti luina mangin an in sa seng tir bok kan ram hi kan hum him don Zelensky President Zelensky chuan video message ti chuak le in Putin an Ukraine sipai te an ral thuam da thlatura afuina churon chang le tin kan ral thuam te kan da don lo kan ram hi kan hum him don ani Kremlin lamin ral thuam da a in biak an in pe reng thu an soi chu Zelensky hian an ral thuam te an da lo tur thu le an ram chu an hum him don ni in a soi Zelensky chuan soi to angin US offer an hnol saka US hian Ukraine chua sana sa himna zong turin thu an rona Ukraine hian Russia hi an do zo don lo ti alang reng mai si ram khat hruai tu thina hi ala thleng mai don ni in alanga an ram chua sana hun him lama in sa seng mai turin an ngen hi ala ni kha Russian sipai lam hian Ukraine ka nan missile an du ro sot hlea an missile man tamber hi caliber missile ni in heng caliber tamber hi Black Sea Russian warship atanga ron ka chuate an ni caliber missile hi KM sang ni chuang ka phak ni in mek pani chuanga wing chuak thei ani boka akap thel lo tluka nga yani hetiang missile hian Ukraine khopuya in chong sang le military facility te chu an nuai chena sa to hle Zelensky chuan kan khopui hi kan veng him don ani kan ral thuam hi kan dikna ani kan ram hi kan ta ni a chumi ven him chu kan mo ani kan dikna kan hum him mek boka kan ram kan fa te an vain kan veng hi mangti in ain ro sa ve boka Zelensky advisor pakhat chuan chimlama tangin khopui lak tuma in beina achuak na sa ni in a soi boka Ukrainian military ten Russian beina kan dang ping mek ani ati ve thung ni zan khuwa anin bei thu a soya Russian sipai then khat Kyiv khopuya an ron lu to thu chu Ukraine lampo hian an phato bik lova khopui chunga in beina alian tel tela nimin lam khan Russian sipai ten Ukraine an lu theilo nan Kyiv khopuya lu na leite chu Ukraine hian an bom chenwal to boka hei wang hian leilam atang chuan Russian sipai tan du thu sama che ta har hei wang hian missile an ron thon lut na sa ni in an soi Ukraine official kan that vek don Chechen Special Force ole social media vela Chechnya sipai an ron lar thuta Russian sipai Ukraine khopuya an lu atanga rei lo te ya Chechen sipai in singsa an aural dual live video chu aron virala tu tenge Chechnya hau chu han thual thuak tiang Chechnya hi mania ro in rel rang ni in Russia ang chunga sian oma Georgia marlama nam hlom angin an omme ka ni USA sar lo ke dar sang kha zakwa sum kwa pakhat khan Chechnya hian Chechen Republic of Ichkeria ti in anin vom rang ve a sang kha zakwa sum kwa paruka Russia sipai tenen in remna an naya Russian army in an chuasan Grozny chu an khopui berania sang ni som chiar puya miring maktadoi khat point panian cheng maniaro in rel ni ma se Russia Federation noya oman ni a sang ni som pasaria Russia in Syria hela bei trumpo khan Chechen sipai ingus soldier zanga chu Vladimir Putin hian alo tir chuak ve to a namkol sen tak ni in mihrat khokheng an ni Russia in buena an nei lai hian in kuang ko in an lo omsan hle thei bik lova
Putin atan ral do turin an run pen chuak ve don ta Ukraine official te chu da that makan tuma an hlotling angem Chechnya warlord chuan sipai sing chuang drill nei ma thu soin Ukraine la tura an tho chua tur thua soi hel se hel lo ni photo Chechen ho hi Putin atana mirin omte an ne Chechen fighter rol te chu Ukraine bo ruak hot la ya kan zuang lut don an ron ti cher mai Chechen sipai ba ka volunteer po sing sari vel an ne Muslim do vek an ni bok Indo ma chon turin Ramzan zoa intiam na an na ya an ron thok chuak ve mek bokani an soita zelila Chechen special force hi hunters ti in an in kaumaya Ukraine official te da thatur liau lewaron thok chuak turte an ni squad te in an in tender hloma hunters tin te chu decks of card an ti chu an pe veka chuta chuan Ukraine official an tha turte thalak le soifiena description a chuang hal zel boka Russian investigative committee in crime lama in nam hnoya an ngai Ukraine official te mingle ni na an kengvek don ani Zelensky chu an target number 1 ania achung ko te chu target number 2 ni in chutiang chuan Kiev khopui sutlang an tum don ani heng Chechen hunter te hi silai ka thiam rual ni bokin special force an ni a Chechen soldier chungchang hi soitur lo omma se du tok riang voin in rin ni thlang hian Ukraine khopui Kiev chu Ukraine sipai te kutala oma Russia sipai Kiev khopui alu to ma se sipai nol pui an la lut theilo Ukraine lam hi thi tha bei an ni awangin Russia lamin ma an ron son chak le vak to lova Ukraine hi an tran rei pau le nei to lam tran pui na chen sa sang ve tel tela an tran pui don lo ani ero chuan an tang ral rei don ni inalang heti lai hian vo in lam khan Ukraine chuan Moscow an embassy chu an khar to a na thok te po Moscow atangin Latvia an son to ni in Latvia lam chu khati zong kha tu na ta na video kan thlir le kan ngai thla khau thei te chun ni le ta video dat le in lo ngai chang theu don nia in zawa in mangtha le vek ule